Thole kan lalpa iso Krista mingin si bai vek ule hei voin hi mei ni som ani a chuan kai po pathian khongai na zara pathian ti damna changin kan ziam chawan ni mina tang phe ka chuanin thilpa ngai kan eive china hei ka tha chauzelin ka hria kalom hle maya heng dam lo te emaw te lo thlen hi pathian rem ruat na lo ni zia hi achiang thar le zolin ka hria a fian rial hun te pathian ril ru le tharawa pathian chibai buk le pol hun rem chang tha tak te lo ni zela alom anuam du ang ren khop mai le nat na lai taka chu nuam chi lo ma se ril ru le tharawa ro chuan pathian ne na in pol na thar kan chan na hun rem chang tak te lo ni zela tukin zinga hianin pathian thu han ser lok kan duwa toite in seide wa soi thamani amaro chu te oi te a soi kan du chu Hnehtu Nun te he ne Hnehtu Nun hi ring tu ten kan nei apoimo le in ga ria a chu chu rom kho mi te hena le khathon vek bung riat chang som thum le pasari akhanin kan muwa chung zong zonga chuan min mangai tu awang chuan neitu te ain kan rawh pui zok rawh pui taka ngam tu kan ni tin kan man lai hi chuanin kan muwa neitu te ain kan rawh pui zok neitu te ai rawh pui kan ni ti kan mu ni chuan Billy Graham khan he lai thu hi alo soya Bible in neitu ai rawh pui zok kan ni ti hianin neitu satlia ni ringot lovin mel mai ne min beina piang malsawm na lo chanti rakha kan ta na malsawm na lo chanti rakha ni ate ani chu a rawh pui tru voini hianin mel mai na min beina te thlem na kan ti te har sat na kan ti te nat na kan ti te heng te hi lo ṭangkai pui tur fekani ti na ni chu heng nat na kan to te har sat na kan to te heng zong hi kan ṭangkai pui tura pathian min pe kan ni ti na ni chu wangin lo ne satliar ngot turin min tilawa eng tiangin nge chu kan lo man ṭangkai eng tiangin nge kan lo ṭangkai pui ti kha poimo lai Hnehtu Nun chu ani ta ni tin pakhat lek ka choi le du bok chu neitu kan ti hianin khovel thila chon nei lo ngam lo nei lo khatiang kha ani thina ma se ring tu nuna ve thunga ro chuanin neitu nei lo ni lova nea chung poa Tlawm du lo ti nang de wani nea chung poa Tlawm du lo tlu ve lek thin chau thin ma se chung a chau na te a chak lo na te chu amma ti Tlawm tu ni lovin chung muna po Tlawm ve du lo chu neitu chu ni chu ring tu nun chu ni tlat ne khovel in ti siak na tenen te ter ko pol hian in te khin thina ne na kan chan dan tur hi ma se in ang lo om tlat thunga ne khovel thila Hnehtu ni tur chuan ne lo nei lo ni anga ya tin lom man po mi pakhat tan chap siam ani thina mi pakhat tan in tlan siak te aron entira an in tlan siaka ti chuan mi pakhat chawin lom man amu thin ate atop thleng masaberin lom man chang adong thin ti na ni chu ma se ring tu nuna ve thunga ro chuan chu tiang ani lo ring tu nuna chuan atop I thlen rim hi poimo atop kan thlen rim hi poimo ber chu ni pathian ina ngai poimo ber chu ni ti he ni atop I thlen ngai kong laka khan eng angin nge yom enge kan chunga lo thleng eng thilin nge min ti buai ti lam kha ni lo I tlan chak lovem eng zan nge I le pel ti lam he pathian thu chu na chhut ve lo eng zan nge kan le pel to eng zan nge kan hnunga om tu te ain nge kan thlen masak ti lam he pathian thuina min zer tir tu mani ve lo ni
chu ta chuan neitu hi alo lang chiang hle in ka hria a malama engzat pot lo thleng to ro se mi engzat po in chulai top chulo thleng to ro se a top hi ka thlen ve hrim hrim chuan chunglam khian neitu a min puanga te chuan chunglam in neitu a min puan huna chuan ne na ro pui changin ne na lom man chu kalam don ani ti hi voi ne hianin kan hria thar ka du tak set setani chu wangin Hnehtu Nun kan ti hian engkim kan ngam vekanga kan ne vekanga eng ma in min ngam lawang ti ringot ne lau thlem na le har sat na te boi na te nat na te tin nat na nge poin min lai lumang ma se ne chungin ni thidon nge ne chungin kan thidon nge ti hi poimo zo ka chu ni ti hi kan hria thar ka du tak set setani chuwangin Hnehtu Nun lo nei la har sat na ito tele thlem na te buai na kan to te chuan kan rin lo kan be se lo eng ma chuan lam tur po om lo po har sat na to te po kan na nei don ani chung tiang hun te alo thlen huna po chuan tlawm du lo mi ni tum tla tang chu van lam khian neitu te aya ro pui zok ti in min lo la puang don ani Krista zara neitu ni in neitu te ai ro pui zo nang le ke hi kan la ni vet hi don ani ti hi ni tir ko polan min ti chak tu chuan engkim ka ti thei atiang khan Krista ne na ro pui zara chuan tlawm lovin madam panila pan tral la be tral la be fanila ti chuan neitu ro pui te zinga chiar kan lo ni don ani neitu aya ro pui ti lai tak hi chu nakina lalpan ramati le kan la soi le don nia lalpan kan zatan malmin som se amen